Capricorn an horoscope chu kelpa ania December ni somni pahnih atanga January ni somni a piangte huam ani kel kham kowa an han chetla vel hi mu to chawk anga kham lona nana chuan tluk lo rim an nam hle a he hun in kara piangte sign atan hian kelpa hi an lo thlang thlat mai engwang tak niang mo Capricorn ho hi chuan ma an sawn theihna tur hmuna an om hmun an khuar thin an thil rawm an sa tih hlawhlin theihna hmuna pianga an tlei thei zel mai an chinchianna kelpa hi kham leh tlang sang lawn chi ni awangin Capricorn ho pawh hi van tlang chunga leng an ni a tlang puiin midang ti en bik let hlir ni aiin midang thlir tu ni an tlanga an heti wang hian mipui zinga in lan thlazen ni an duh lo khawp mai ama erawh chu atimi to vek vek chu thluk rual an ni lo mi thu tak leh lungleng thei tak an ni a mahni in phatsan ngai lo leh mahni in thunun thei ang tak ani deuh zel eng anga hlawk leh deng khawng pawh in han khum la an thin rim ve mei ngai lo an lan dan sathliah mai ah chuan mizuam awm leh lo awm lo tak an ni a zuam sual ol tak an ni an pawn lam lan dan pial lamah hian perek mawr zum tak aiin an lo awm zawk thil eng pawh hrichiang hmasa lovin an ris ngawt ngai lo tumna awm chuan kawng a awm tih aiin kawng a awm chuan tumna awm tih hian an rilru a rem zawk lo awm eng pawh huama thil tih aiin kawng thluang leh him an hriat chian cheuh an zawh thin kelin an aia kham lawn sang zawk kal khan leh rah bi lo zawk zawng tu te an en san zawk thin ang hian Capricorn ho chu pawh hian an aia thil ti thei zawk te chu ilsik tak a ruangin an ngai sang zawk thin hlawhhlinna hi an rin awangin thunei tu te an zah thiam a dan leh dun anga thil ti an duh thin amaerawh chu Capricorn tam zawk te hian an aia thil ti thei te an ngai sang ringawt a tluk ve tumna rilru leh elve na rilru an nei lo fo thin a ṭul tawp khawk anih lo chuan melmah an insiam duh ngai lo mi huam hap chu helh leh duh am tak an ni ngai lo chutiang mi te chu hmasak tirin kawng an kian mai thin mahse van nei zawkah an tang leh duh riau thung an fim khur em em a hum sual an dai ngai lo tih theih ani ilsikna duahna chak lutukna phur thut thil tih thin urna in thlah dahna leh dawng dahna ṭul lovah in rel vak vak that chiatna leh fim khur lohna te hi Capricorn danah chuan hum sual an ni vek mai thei te hi mi tam tak thluk chianna ani fowa mahse an ni ho chuan an pe hel hram thin an thil tum tih hlawhlin tur atan thei tawpin hman hmawh lutuk lovin an bei thin lei lehna a kut a ngah tawh chuan a hnunglam a hawi tawh ngai lo Capricorn thenkhat chu mi lungleng thei romantic deuh mai an ni a zan tla eng no tak leh phengphel leh mawi tak tlawk te hian an lung a len tlat thin mahse mi tam tak te angin an lung len awangin kawng dik an hmuh ṭhelh ngai lo thung Capricorn hla lama tui tawh vek vek chu an tial awm hla an han phua te hian a beh bawm velah kual thui lovin a point takah an lut ngal chat thin punctuation tleng hi an dik thlapin an hmang thin a Capricorn zah phur i duh chuan a leiluakin khusalo la a awm tawk mi aia uchuak lo hi an ngaih dan leh duh dan ani Capricorn thenkhat chu thu zaizap tu an nih dawn lo chuan hnathawh duh lo an ching thin
mahse chu tiang mi chu an che fu ngai lo tih lawm thei pawh ani lo midang buaina an in rawlh duh ngai lo mahni se mual hrana an ti mai thin thawk a phita midang te thurawn an pe ngai lo mi ten an thuan ngai chang em tih an hlil hlai hmasa te thin a thu i ngai chang tih a hriat chuan phur tak leh thatho tak leh dik nia a hriat chu a hrilh zut tawh mai ang che izawm ngei pawh a phut nga lang izawm lo tih hriat chuan a hran pangatin a chap char dawng che mahni duty hlen nge an tum thin an hlen ngei bawk thin an din hmun a ngel nge ma chuan nupui pasal lam an ngei tuah ngai lo thluk ani tlangpuiin mizak zum puisawi lo leh ngil nei ang reng tak an ni tlangpuiin mizak zum puisawi lo leh ngil nei ang reng tak an ni fimkhur takin an hun kal tuan chhuata an hun hman dan an rawh hman thin an wanglai hunah mahni a ding lovin an aya thil thei te cover an in nghat thin positive quality an nei te chu ngel nghet mitum ruh zuai har thil chhut thiam miteima tih tawh ti thlur mi an negative quality te chu mirin hlelh cheng huat thuchhia miril dawi mahni hmasial a che zawnga thil dawn mi mahni tanna lam tanbur mi luh lul